tuna chuan in kan sei tak hrako silo Zawltu Zawltu thanga keipui kan ti do nge sakei rol tak mai hlai ba an sei dan chuan in ke zung tang po paruk lai nei bik an tia kha khami chungchang kha kan sei chun zom do nanga ani na taka chuan in Sakeite hianin sakei hrim hianin an ke hmalama hianin zungchang pangan neya an ke hnung lama hian zungchang pali awm ve thung ani tuna kan sei tur chu ke zungchang po paruk lai nei bik Zawltu thanga ik chungchang kha kan sei chun zom do ani ti chuan tuna kan sei tur chu kapa puya kapa u Dr. Upa extra chu ina athil ton ani a apu Zawl Sakeina avendan chungchang azia hi I han ngai thatiangu kapu Zawl Sakein min veng kapu kapa hring tu extra kowan Hmanlaia Mizo thin chu mara nam zinga keini silo nam hi pi le pu te hun atang to khan Pathian hual bik nam kan nia thil hlawm le poimo bi ka chuan thanpui tu turin sakei min tir sak thin ani meichia ra lawa wanga rampil rila tlan bo te an sal ta na aṭanga lo tlan chuak te khwal kholama pasal nei an pasal ten an zirlo awanga mani kholama hotum mani pasal tlan bo san tum tu te an omin kong laka chiatna an to lo nan sakei hian roi zel thin ani tin min hril thin ani ama kapu nge po hi Sakeite zinga lal berle lian ber Zawltu thanga nen in zolan nge a unaw te zinga po sakei zolan om ve nual ani mahse kapu Zawltu Zawltu thanga anga lian le lal an om lo ani che kang chu anin kom dan te an che dan te le anin biak vel dan atang poin an chung en veka an za deuh theu ani ti a hriat thei thin Zawltu thanga hian khonbol pahni le chialo pakhat aneya a khonbol pakhat ming chu hau sang ania a chialo chu alingpa ania khonbol pakhat ming ero chu hriat ani to lo ani kapu extra ko hi adam lai le awang lai chuan hu hang nei ve tak thil ti theina le dam lo te hial po ti dam theina nei ani awangin ko tu po anei ve fo thina ama hi pate ve tak ani na in pahuai sen lo nei lo ama aya palian zok po adu lo thila chuan ban na chang hello leka suwa reng pe mi ani awang le zoro pui tak nei ani wang po ani mai thei tu man an ngam lo ani ati thei ome adam lai hian sial somli lai ania sakein midang te sial ase chau lai poin ani sial chu an him pial thin thung a patuai pakhat ero chu hang so atan tin a pe a chu chau chu a sial an se sakom chun ani hetilaya hang so ati omsia taka hi ka se thiam che lova a soi fia lo me nge mararama middle school pakhat chau awm hun lai serkor middle school a poli zirturin hostel a kom vea khodanga rei om ngai lo ka ni wangin kanu le kapa le kan khuwa ka ngai thin lutuka hetianga ka ngai lutuk awang hianin lunglengin aru hiang ka tap fo thin hialani vei khachu ka lungleng lutuk chu engineer kan kholama han ho zoka thotan nia lo le mei turin ngam lo le thidek chung hianin kan headmaster ne na chuti ka dil ta chot maya ani po chu min lo rem ti saka phalna min pe a amai ro chu ka dil dan ang chia ka thel lo chuan sajai hremna hmunge ngei turin min tiama serkor khwa le kan khwa chhorlung inka hi te che ila chu mel somni panga ve chu ani nge arin om heti lai kan seilen tel duwa chu khati hun lai khanin kong te alamu malova ala om thalova ram palai lenga ram hnoi kong khokar kong po ka ram hnoi kong kan ti ang chau kha alani ti chuan mutmu po tua to lovin khowar hlan chu khak lel em in vachiana ka thova ka kholam pan chuan ka kal tanal nala dar khat vela ka ngai em kanu le pa le then rual omna wang khwa chu ka thlenga khatia ka thleng ma lu tuk kha ka kal chak em awangin serkor aṭanga lo ban ka ni po an lo ring lo hial zo ka ni ti chuan choni chu manga thotana kal le mai tur chu ka kham lo khop maya mahse ka thutiam anga kal lo chu ka du si lova hre tak chung chuan kal nge chu ka tum ta a serkor le chhor lungin ka hi rampil ril tak le ram satam na mi kal vel po om lo na ram re tak mai ania kan khwa pana ka kal lai chuan engma hlau tur po ka hrem mi lova khatia kan le tur ero chu ka hre ta hle maya ti chuan kapu hne na
atuka ka kal le tur le kalkonga sakei nu tamzia te ka hrila kapu chuan mama engma hlau tur om lawang veng tur le hruai tur che chu an local mayang min tia kapu min veng tur le min hruai tu tur chu tunge localang tin ka zota kapu chuan ikalanga isha mayang ama ero chu lau hlek suang che veng tu tura local chu ihria anga I hlawm tur ani lawang tin min thlamuan ta a kapu chuan naktuk chu om mai ro thole nia ikal mai don alom kan ngai chepo ala re lo hi min tia ke chuan naktu kom le chuan kan ho tu pa khan sajai ka peyang che min ti sia ka kal lo chuan sajai min peyang min sajai mayang ka ti le a kapu chuan mama sajai pe chu lo mom viau don lom ni sajai chu engtin nge om tin min zot le ta zoka ke chuan kapu sajai chu thil emaw bungrua emaw eitur emaw ani lova in hremna ani tin ka hrel fia ta kapu chuan engange min hremang iti mai lo sajai ti chu tong thar ani chu kan hmang ve ngai lova chu wangin ka hrep thiam lo ni tin anui ta ko maya thotan ni tu ka chuan kapa in chhorlung le tuisi ram in rina tuisi lui thlengin min zu thla kapa omda na chuan ke no pong mai mani chowa rampil ril le ramre lampana kakal tur chu aril ru anom lo viau ani ti chu a hriat thaya mahse lo thei lo thil ani miao sia chu wangin min ngai tu tak chung chuan min le san le ta tuisi lui ral ka kai ve le sakei pathin min hruai ti mai ila kapu min hril khanin ka ring maya kong thak lama le kong thlang lama angkal ve chang oma achangin ka hnung lama an om chang le ka hmalama an om chang a om boka chuti chuan kankal rual ta zel chu anip ta mai ni chutiang chuan min ve na hnuaya kankal ta zel ani berta ni chu anzun le e khulua hlo ka hmu point hlauna re reng ka nei tlat lo chu makkai ti ve hle an mani tak ero chu ka hmu ngai mi alo thung ka hlau an hlau ani ka ring ta ber zok chutiang kal zelin theiri khuwa chu tlaidar thum vela ka thlenga cholpo chol lovin ka kal zela kol chol lui ka suk thlen chuan dor ho mahmuna riak khom tur te po an local sup to a thlamuang takin lo mu hlawm mang cheu tin kamang tha hloma habal kholui panin ka chhosan le ta kol chol lui ral chu serkor ram alo ni to a serkor le tuipang inkal po na lam lian a hnai to awangin khuwa athim don roi to chungin poitina engma ka nei lova ti chuan kal zelin kong pui chu ka po ta a ka ha em awangin lam lian a chuan khan thu chola kalle tuma ka din lai takin sakei pani hi kong chaklam kana kong kowa an zawng cholai chu khan muta ani ka hmazona mi chu ka mu chiang hle a ahla zok lama mi ero chu chutiang min ka mu chiang lo thung mahse sunga borvel ve chu ani nge arin om min hruai tu te hi londo thanga chu an ni lova a khon bol te nge niang a chia lo te ti ero chu ka hrelo ti chuan kal zelin hostel chu zanda sri vela ka thlenga chuar lungkho aṭanga ka lo chuala in serkora zirve ka thian pa eng sa do nu chu anna hle ani ti chu ka hria a ka local nu dewa azuala chu wangin a fapa ko turin tlangwal si hulo le zet pathu an lo tira dar som vela kan omna hostel an lo thleng ve a choka chuan thimpui te kan luma zan thima an local dan te ka zota sakei an hmu le hmu lo chanchin te ka zot boka an ni chuan engma hmu kan nei lo tuipang lam lian kan lo chhuwa vele sakei pani tuipang lam hoya kal ero chu kan hmuwa ama ero chu athim em awang le mecher a en thatlo em awangin chiang tak ero chuan kan hmu man lo ani tin min changa mi hruai tu te kha ani nge ke chuan ka ring tlat ani ram huai in min vua thrang le ram huai chanchin mi soi ataka tong ten an soi po hreve nual maila mi chanchin soi ni na chin a ompa ka inti mual phok theina te po a thleng pal thaya chuwangin keima ton ngei atak taka ka ton kalo tho veange thla wai ti vel hi ka tong mu ve nual to a ṭhenkhatte chuan hemi chungchanga red line magazine in interview min nei na po in share to mai thei voika chu mizoram kot chualam kholian ve tak pakta hian christmas le kumthar mang turin kan kala kumsa cha ko sam ko pakhat kumthar january ni khata chumain khom ban tunlaia thil thlengani hi kumsom pakhat katlin kumni in hrillawk chu soilo zukle mongpo heti hunlai hian kala tem chin lo kanin khom na biakin omna hi
mual pong tlang dewa in chu mun chu thlan mual ani ngal boka tuna thlan mual tan an lamang em ka hrilawk a khua hi vairam kaldona han tlan pel po hian ka thi to thlata ka zin tu le ngai to lo in khom lai chuan chuak ru in aṭanga thlan pakhat chunga chuan ka mua ka lo mu hil manani ti chuan ka han har chuan in khom an lo bang to a an lo ho dar vek to a keipo ho tumin kongpui ka pan thla a get chu ain khar chuan lo wangin du tu alwa chhuat hei ani a get chhuat che hian kongpa ngai metal rod azup po a chu kong chu veng le lamatanga le lam in kalpo na le sikul kalna kongpoi mo takani chu tianga kongpui ka po thlap nu chuan ka kalo na tur lamatang chuan mi pakhat lo phei hi ka hmu a chu thlan mual hnuai zon chiani enge mati taka rap na le tri na kan nei deuh tlat maya kan en chian deuh chuan movie vela kan hmu thin ang lukhum chip zum doi thiam emaw ramhoi ho khum thin ang korne na in som hi akhuma atum veka in thuam ani in a mel tak ka mu thei tlat lo ka hlo emaw wang chuan ka kal chak ta thu ta chuan a ron kal chak ve a ka tlana a ron tlan ve le a akha tokin tlan pa in ka hoile zeu thin min umpa chuan ama tang chuan ama ang chia an lo chuak ta char maya kongpui chu an khat ta vek mai arap om tu khop mai in pakhata hian kongpui ana thing khon an lo neya chumi zon an thlen chuan thingfak chu pakhatte te in an la ngau maya amak lutuk an kota kha thingfak kha a om vele taltum baseball bet anga hian a chang zelani ti chuan katlan zela kumtharni chhunlaia ni boka kotlai le in bathar vela chuan mi an thu ve nual hluma mahse tuma ka po ngam lo katlan char maya chunga mi lo om ho tong po chu ka hre thau mai somi a temin tia chhun pachanga katlan chelai mutan chuan la emaw ti mai om reng la kani min tu te kha an hmu ve tlat si lo kan in thui zawng hi ka hrilawa mahse ke a kalpa ngaya kal chu ni ta ila min tana tanga kan top na thleng hi minit som ni vel kal chu ani yang katlan chakle an tlan chaka katlan mon le an muang dewa mahse top lama chuan katlan hlei thei to lova kapetek nok noka chuti lai chuan khami khuwa ka thian chhar thar te ka hmu a kan hin tok trepa an kianga in himna ka be sei tho bok nen ka tlan zoi ta hle ani ka thin te bul ka thlen don trepa chuan min phata a du sen chuan an du huna min pha in min man pe thei nge yang min fiam ani ka ring min han phak che chuan an zinga pakhat chuan atiang chuan ka mai ding lama hian min hlap chak maya na takani mase ka tluk mai ka thian pa chuan min tom man hlawa ti chuan ni khuwa ka hriat lo zui wangin konga chuan min zalta a min hlap tu kha an hmulo mahse ka petek khan ka vapo a ka tlutur kha min lo do mani an nuwa an seile danin khatia ka vapo a ka zoi tak veka chuan min muttira kamit chumeng thovin kamit mutum alang mi alwani ome min boy som chun zoma ka har chuat chuan min lo rap deuh hloma ka har nu po chuan ka chaupa ka min hlapna ka hmai kha ana em maya pem ero apem lo mahse a hnu kum engemaw zat thlengkha a fal kan ti don nge serang deuh hian a om chun zom tlat hei hi ram huai ka ton masak ber tumani ka soi tak le kalaron soi le turte hi ka phuat chop ni lo atak tak ka ton nge yani ti min hrisak turin ka ngen chewa han soi chhuak ni khu a min nui zat le dot phuat chop soya min pu thin na wang hian ka soi du vak ngai lo thla nen kanin Zawl veng lai li pakhata high school kan line thrang ka uma min biruk san khatsu zam mu har khop mai kan sikul hi kongpui chaklama omni in anwai lam chu mi in anlu veka kan sikul kha chhong chu bera om ani a chhong li na nge chhong ana ka chiang talo kongpui chungzona hian veranda ania chuta chuan classroom emaw office emaw kaltang lo chuan ata chuat hei haulo kan sikul thleng tur chuan pon lama temporary step lai chop kong ani perang chu tianga chho char nuwa ain saklama kong ka pui pakhat chau amatang chuan kan lu thin tuna hian sikul dangin an lu to nge ti chuan tu khat chu ka kalma ang renga sikul thlanga ka thlena ka hoi chho chuan mei che pakhat veranda a veiton sek hi ka hmu a heu ka kalma ve ne min thlen khal an thau mai tiril ro chungin chak devin ka chawa sikul kong khar ka han thlen chuan kong ka pui suket chu alola in nor kal tlat mai makka tilutu chuta tanga lu lo tan eng te kong zawng ma in veranda khan a thlen thei tlat lo a building om tan hi ka soi fia zawe ma chu man mo lutukin ka honga veranda lama chuan classroom patlangin a tlanin ka zuk tlan thla
chu ve le mei chelo ve sek kha sikul office atlan luta ka chui ve a ani chu office chunga bathroom atlan lut ve le a apona chuan ka hmak ta renga ani la chuan tuite chu ali ri huwa arin lo em le ngal a omrei lutuk ta ka hmak ning to boxi tunge ani ka hrichak boxi a tui le ri po arial rei ta angrem nen kan nei pheile zuala diktak chuan mei chia ani wang khan ti poi ka hreni a thawm chu ka ngai hladeu wangwanga themi ang main are tatlok mai boxi mak ka ti deuh takhop mai bathroom kongka ka han en chian chuan ain ka lo ti ka hreta tu po omro se apoi lo ti in ka han nam hong ta thuai maya ngai te tu ma reng an omlo a thawm te po ching taka ka hriat ngei kha apo dai chu mai ani lo tui khati zo zai a hman na nu ma reng kha mu tu ra omlo hu pakhat ma omlo ni e thaler ang mai aro le thap alo ni le loitlat mak ka ti lutu chiang taka ka en fel nu chuan thil tik lo a omani ti in kong ka puilam ka pana midang lo thlen ka hak tangot maya ka thien te ho chu an lo thleng sap ti chuan ka thil ton chu kan hril chuan khami venga omve kan thien pakhat chuan mei chetlei rol pakhat khami varanda tanga kongpuya atlak hlum thu le a hran zeu thu a soita a chuta chuan ka hlau ve ta chau makdeu mai chu karam huai le thlaton tam zo khi a hun lain ka hlau ngai mi lo a hnuwa ka hlau chau zelani diktak chuan he tiang ho hi ka ngai na lo ka thoi ve na zong tak pakhatam ni mi doi zebemo anti thaitu bik anti hi adik kher lo ke aya doi zok ten an hule chung lo mu tuwa som fak chi pon ni lo wesen wanga chau chawat chi lani hek lo he tiang la tong lo te tong ve lo sham to rin tu sak na ka hlana cheu experience tum takani mot lo hostela ka thlaton te kumsang ka zakwa som ko panga khan hostela ka oma hemi mun hi aizol chimlam nai ani ti pa ka soi lo le phot mayang tuna hian he building hi office rang atan an lua to a pi maya chuan aizola hun ming chin chiat lak ta ka om ṭhenkhatte chuan he ming hi an hrimang to lo inrin siak ve to mai ru o chu kan sikul hostel chuan makna tak anei ve tlat kalu malok hian veng dang atangin tuna kan lun huna hian an son ve chawani a omna hmasa a om lai chuan in chung atangte in mi an lo dak chup thut thina bathroom a kal me che ho te po ari grab thin an ti sikul no pang me che pakhat phei chu a puai pha phailama in enkol turin an pan pui hialani heti la hian kakajen pahni me che ve an luta an ni point hemi chung chang hi chu an hre chiang kalau tui pui fak lo wangin ka zot chik lova kim chang takin ka soi theilo ti chuan kumlak lo taka ka han lut ve ta ni kha khami kum khan sikul pathumot ka lut mantlat tuna ka soi mek na huna kal chung hian exam ero sikul dang mingin ka peta dai thung selection a thling zo lo te chan fo min hlan ve a ka fel lem lo ti in hrema yang chumo sikul no pang som li chuang kan ni ve a mahse panga vel chau pa som zinga khan ka tel ve le tlat thung exam an nai ta ka wangin warden chuan lekha min zir ngor pui khop mai classic lai ani box sia avot thei khop maya kan hostel khan tlai lam dar khat vela ni a mu a dar kar chan ve nu vela chuan milliam san le mai thin zing mai phi don po in tui khoi that ngam ni heklo ko chung chal kan chuk chi asewa mit ekle kam sir vel kan tuai kol vel mai thin ani uniform ke kordum po suk ai chuan cp ka jingzo vot takani tuila harsa a choina hlaboksi zan kha chu lekha kan sir hi kongko puizona tak ka thuwa kunchunga lekha ka chhirlai chuan min entu omthlatin ka hria a ka han hoi chuak chu min thlir tu chu ka stari kha ani tlatlo kongka puya chuan mi pakhat blanket engsin hi dingin mino enrenga angai na ka hrelo lutu kamit fai moti in kamit kanuai nok maya ka in le a alo la om reng tho ka thian te ho chuan an mu ve empty in ka han hoi kwala tuma dak chuak reng an omlo chupa chu ka fa in le a au mai chuan ala ta cheu a chi patang chuan ka en chukta masimo a mel chu a phetlat mai ka en chuk zera a khup chin hnuai lam alang mi alo a velo chumi a khup zon vela tang chuan a far thlakiu kiwa a faral ta thak le ngal heti lai hian kamit chu vai tam kanuaya mit vai ani mol silo a far zo chuan vakalin a farna hnu chu ka va en ngata engma reng alo ho lo nia a hnuwa ka han soi chuan chupa chanchin hria chu an lo ve tlat mai ani chu doctor zirlai kan sarwanga boral ania a thi ma hian blanket eng a sin reng thin bokani a thla hi midang po in an mu to thin ani ome khatinga ka mu lai khan launa ka nei mi alo kha mak ka ti le nun ho
hostel ar ho kha zinga kan tlan thina tu khatchu office ko ta kanin nga khom la hian kan school office pathara electric bulb chu aron pok ke thut mai tuma ero min perfu lo me chi ho anrak teng tung mai mole zanlama le kha kan zirla hian mut thluk hi a ol khop maya thiante ho chu an shem pha fo mai mahse ke ero warden min mu ma min kai thozel tu fel deuh mai kan ei vetlat room kata kan zir ho vek lo awangin warden in room dang atlo emaw a chhuak zo khla te hian kalamu thlu ve thina alo let le ma chi hian mi pakhat hi lokalin min kai tho thina ni acha chun kalamu thlungai lem lova chutiang huna po chuan alo kal hian ka hmuvat zel hoi chuak lo mai la kongka alo lu thi chu ka hrivat zela kalo en tareng thina room laia ban om te po aron kaltlang mia zela a hel ve ngai lo a sot kat ol sam khop mai dam lai thla ni miu hekle ka chunga ero fel khop mai a thla chu kapula lokalin min bia kalo chang ve thi anua phei chuan thi temak ti ka hlo pha hial enga tinge nang mai tong mol zela ti in min zo pha fowa ka soi du ngai chung lem lo a chan chu kha thla nei tu pa kha kan mi hriat chian ani sia a min chiat le an hlo pha ka du tlat lawani ka hlawm mi alo mai ni rovin kain kopui thin tlat zo kha amak mut mai ama wangin shrem ka tur ve ngai lova alom om ve em alom kami hostela ka omlai ve ka tho silen chunga bukhup zonga uphar ka khuang khachu ka ngai na lo ve tlat thung atuk chuna ka thian ta hril pa in ka han tap na no le ve lani kha za thla ve ta kani ka hlau ve tlat alom ram huain min ron tlo tuna ka soitur hi rong pol na kan chuan hmuna ka sei ve fo mai ka testimony kar la ka tel thina nia tu nu hian kalarap thar le fo thin in fola kan ko save thina chung hundai chun khofe lam thila po thui tak tlan ve thina ni dik tak chun so so rong ka bol pui ka thian thabik tak tak te hi pakhat ma dam anom to lova adam chun next hit lisa top kani to e chukar ero po fat kala tum lem lo Pathian khongai na wang chawa vo in ni rahmu pave kani tak me ve kadam lo hi na tak tak thingam hial te puin ka om ve fowa chung le kwa te po anin cha khon chang te po a om voi khat phei chu doctor ten adam chuak chung lawang mani in luma in tom hlawm mai zo ro ti in hospital min admit tu lo hiala mahse nu le pa te ba kha min mangai tu te tong trai na hlut zia alang chuak tong trai na chang tu chuan an kau na ngai thla a changa ti chuan he thu hi post thei turin kadam le ta ni hi fala kan la lai sang hi pathum kum khan ka thin te pathum mot an borala zan kha chu ka thian pa pakhat a thi tanga zan ni thumlok nuwa hian dariat emaw dar kwa emaw por vela mutmun kan rem tran chau chuan ka thian ten min ron tlo tlat mai ke hi zana leng vak lo chi hrim kania chu ti lai chuan ka rum kiang mai rum danga mu kanu po alamu hi lova heti la hian thla engemaw za chu ka thil ti thin ka ti lo wangin ka taksa po a in fit that velai takani min tlo tu ka thian te hi thian satlia an ni lo ka thian thaber te pahni an nia mahse min ron thlo dan hi adum lo kher mai an ma ni la kha ka ngai na to thlot lo a chan chu an boral ve ve to tlat an tan kong ka puya ron lu kher po kha atul wani che kang chu thok le khata karuma an lo om thu da mihring pa nga in an ti ve thei mi alo tur nge in bangrel vela chuan an bok wak ta ni kha pakhat phei chu ka tho silena aron pakai phei le ngala mu an pe yom du no ve ngot mai an chi mom lu tu kha ka ngei khop mai ka en reng maya thla emaw ram huai emaw ka mu changa ka ti thin da nangin kamit vai ani le ni lo hret tumin kamit kanwai le cha cha thin mahse mit vai le mit thla mai zong an lo ni lo kalam hoya an han then thu te po khan hlauna kanei chuang mi lo kha makati le no an ni la an huang tau em le ngal ti chuan kami ngei chuan min han kau ta a ka thian pa jok chia mai chuan jimi lo in ring ro o nang po kan ron hroi ve va ton chenia a han ti tamai ni kha avara khlak tak ta chuan thok le khata kari ruwa chuan chumi te chu ka thian te thla ni ravin ram huai shem hun tir kau ka thian boral to te mel ho aron in lar an ni ti ka hreta ngala atong zo komna ka tho silen chu ka han tlo ta no kani kha trong trai lampo ka ngai to chuang lo khati lai khan ka hlau lo ve top mai ani enga ma ka ngai sak lo an ma ni en reng chungin timna le zamna tel mi lovin an ni chu kalbo rang turin ka tia ka bo ta ni kha thuan oi wange an soi turan soi zo to wang zo an ron lang thut ang bokin an bo le ta thut maya room shanamu kanu chuan ka tong lai kha a hre thoi voi aniang amut na tungin min awa engei ti min ron tia
kamut huna tang thovin ka thil ton chu ka hril veka atuka soidan chuan kha tianga ka hril ta kha a hlau lutuka a khur chara mutpo amu hil mu mal lovani ome keila chuan enga vak ka lo ngai lem lova mahse a hnu zela ka ngai to chuak fowa infala ka omreng chuan sul kong ka zo lenga min la hruai ve tak tak mayang ti te ka ngai to thleng ve fo mai ataka thlen ka du lo pumpel dan kong ero ka hrimol lo ka fel tuang han ti la hi kum thar thu ti mang chawa nget lo ani boxi ka thil ti thin la hi ngei a har sa an ti thina keima ero thil ngei ol sam tak pol ni in ka hria dam lo wang chung te wang emaw poisa nei lo wang te le mu tur om lo hrim wang ti po in voi tam ka ngei miawa mak tel lovin sim fo mai la sim mak ero a har sa le thung tlat ani hi ti chuan ka rem hriat dan berin ka tuang chi om lo na mizoram mar top lam thingtlang kho pakhat chu ka pan ta wanga chumi nu chuan manipur leilung hi karap le talo hanti do nila atikhlel don tlat manipur amri huam chin lama om ziribam chu voi khat le langin ka tlo ve tlat mahse imphal ni heklo le ka kir le to rawani e ka chung te nen po kumni thum nuwa chau kanin mu pha ta re ngani an ma ni so kin min ron tlo a anu kum khat nuwa asam lama an to boka ka zufin ve le ta ni he ka fa om na kwa po hian thrang to na mol chu ka nei ve le a ni danga se tan kan khek le don nia